ngai thatu te le thlir tu te song song in savain chi pai le vek ule tun tum kan video a chanchin kan sei tur ber hi a ming chu dong wen wei ni in sangchi province china a thingtlang khotero te atanga piang le seilian ani a an chung kwa chu hausalem lo tak ni ma se anin mangai thiamin anin ngai hlom em em a chung ka hlim tak ani a wen wei ti hi unaw pathum ni in u mi chia le naw mi pa pakhat ania ani hi amilai takti na ni chu an unaw zinga ama chaw chuan police entrance example tlangin anu le patitana fanu chuan tak ania tin an khuwa po hian ngai san ne fak a hlo ve viau mai thanom khoweng te po chuan an fakin tleirol taima thokrim ne tumro boxi nung changmoi boxi ti in an seive fawa chulawa an khwa mi te ho po chuan wenwei chu nula danglam tak ani ti in an soi thin boka ma se chu chu azrna lama a hlotlina wang ringot nilavin akum phulawa apuitlen reu wang sokhian midanglam tia soi a hlo pha fawa a omzia bera chuan a chilam zong nilovin a thilam zong vekin an kho ho chuan a chanchin chu an hria a an fak molmol veklom mai ani heiba ka hian ama wenwei ngei po hian an chung ka din hmon chu a hria chian ema wangin thataka lekha zira a chung te re theina ata khai chhuwa chu a thil tum le adu ber ani a heiwang tak hian lekha po azerna sain a phak ang to ka chuan a thokrim ve hle thin tin ami zia shimshim hian har satna po tok ma se phun noya thinjim emo beidon pha mai ang chi hi awm ve lo eng anga har satna po tok ma se chel takatwara phun noi mai lawa be changchang du chi ani a midang puina dil ai chuan mania chin fil sham emo tor fan fana tor chwa mai tum tlat chi ani bok ani ti chuan college entrance exam apal tlang hnuwa chuan medical school a zirna chhun som le in ani ang thingtlang nula no pangte ti puitu le soi puitu thapo nei lo sungte atanga puina hmu to nei ve buk si lo tan chuan amma bak so akovin a hupur om hleya ma se ni tin rim te ka thokle theitop chwa zir chaw chaw ani bok nen har sanate in ne ter mai lo chuan chel takin theitop chu a chwa zela a topa phe chuan graduate ve ta hialin a thori matin ra an ron chwa ve tanta a sian hospital a nurse na nget a mu ve theita ani chaina ti ang mishing tam boxi ama ang thawa thiamna nei na zong ve mek tam takara chuan ani ang thingtlang nula a thiamna le tumro na bak engma tuipui le chuan tur nei lo tan chuan chutiang na nget khopuya hospital lian tha le ngal han mu the chu a ro puin awani na chu oi har zo khela nima sela a thorim zia le a tumro zia hriat ero chuan chu na chu a phu ve em thung tin chutianga na nget neya hlo thatak ani hnuwa po chuan wenwei chu a le khazir la ya om dan ngai ring khana la om ringa a hlo te la chu hau mai maya a mangai lo uluk takin asum man chwana to te chu ziakin adwang thlapa tul lo le hau mai maya sum man chu adu ngai heklo thlatin achung da chu a theito ka tam paisa chu thon che thenin a u me chia le anaw mi pa ti po chu a pui reng reng chena achung da tan chuan kong en kima anin nga na ber ani chawda zela chutiang chuan a thei pato pin paisa chu a khol ve bi bewa chutia ain khol ve sham sham zel ta ka chuan a thian ti tam jok chung te ringa an om lai mekin ani ero chuan sian khopuya apartment a lei the de hiala ama polin in ani ve theta ani heti lai me khian anu le pa le achung khati ho po chuan an lo lom puin an chuang ve hleya panu chuan om englai ma a no le pa te ril ro ti ha ngai lo ngai to ngai om ngai lo chuti ani in chungti in nga na le pui jok to ti in a chan chin chu seinuam po an ti ve hleya ma se heti lai me khian ngai zong ero chu ala nei ngai ho lo thung ai zonala ma te hlotlingin anun chuan hun nuam ber chu apal tlang chho me kani a ma se mangai na lama ero chuan ton hria tak ngel po chu ala nei ho lo ama in chom zo to ka ado thein anuna nema mamo le du anga lo bok nen ama chuan atleitok ve em ema ngai zong lam po chu angai saklem lo tin anun chhona hian har satna engpo tok ma sila midang puina dil emo han beilet ve emo ai chuan chel takator chwa mai du chi ani a ma se heiwang tak hian anona mi pakhat ama ti chhewek tu
amang chia lo ni ta zia hao aton tak nu apo hian he ami zia har sana le na na te tor sham shama tor chwa mai atum thina takhi atan chuan apui zota ani zia hao hi wen wei te kho chen om lok siang area thingtlang kho pakhat chuak ni in wen wei ai hian kum khatin ano pangzoka ma se ani ero no pante ta tanga alo seilen dan chu wen wei thanlen dan nen chuan ai net ling thok ani de uber middle school po azo ma in zerna chu a chol sana na nget ane ngai lawa ni tumpo ane ngai heklo malam hun engma angai to lo ba ka arem rem thokin anung ve mai maya chakte khalin chu po daily in athoka angeta motor van bik po chu ane chonglo engma athok thapa ngai pe tak tak lo nen achangin eitur aneya achang le eitur leina po nei lo ten na omle thina chuti vel mai mai chuan anong ani ber chuta no pangte in nupui aneya fa pahni ane zui boka ma se pa ani na le chung ko pa ber ani na anga amo phurna ani te chu enga ma angai lawa atha chilu tukle rin omlo thina wang hian na po chu athok momal thengai lawa chutiang mai maya nung chu ani miaw wangin reilo tia leiba chu ani da chun mai sum nei si lo na thok thapei bok si lo ta chu anno pakar po chu a tha thei the to miu lawa chung kwa chu ke chhe in leiba om tu nen chuan anun chu a nok noi ani ber heti lai me khian wen we chu sunflower ayeng lam hoi zonga in herrem le mani in hai ko chopa mani thorim na manga par chuak thin ang hi ni ta se ji hau ero chu mong mani ding theilo king dang rin chana nun ve tum phet ang hi ani ome nima sela hitiang khopa mishing in anglo chimle mar ang mai sang ani chong hian maktak main unsang ni som pakwa khan wan doi thlak takin anin tong fu tatlat sia wen wei ka zen ama ngai to a ngai sak em chen tu pakhat chuan chotia mi pa lam ngai sak lawa aum reng chu thati rawin ji hawo thian pakhat nen chuan in hmel sha tir atum ta a ma se tum lo dan zonga thil kalin ji hawo zok su wen wei nu na chuan aron lu pha thung ta hlo mai ani ji hawo chuan wen wei a hmu phata tang chuan me che zai dam le nun nem ril ro koi le swal pulo pui soi lo zet ani na chu a hmu thiam hala chu mai ani lo fui le thunun nuam tur chi mi zia ani ti po chu a hmu thiam hal boka nula fil sarkar na ket thok somlak lo na nget le a na ni se mi pui wan tlang za kai tak ni bok chung song song te a han ngai to chuan ji ho chuan dam chunga ai thei tur mishing atong ni nge ya in ngain a thian pa ta na ti chu ama a chuan ma lo la in ama ta ngei chuan chwa atum lo bur maya ti chuan rang taka tan la ta ngal vatin wen wei hmuwa chuan tlangwal fil le medang ngai sak thiam em angin a tha thei ang ber chuan ain lan ta a reilo te a wen wei po chuan ngai zong ala ne ngai lo ti le ton hriat engma ala nei lo ti po chu a hre zui ta wata chu tak chu atan chuan a poimo in bialpa bialnu te duat le ngai sak da poimo em ber thinang chuan wen wei ma chuan in lanin chan ala na sajwal ta so sawa ma se no pui le fa hial nei to ani na chu a zep la thung sum le pai nei lo ni ma se mi fil le bialnu te thei top chwa duata ngai sak ber thin mi pa in ngai tlom bok si ang chuan wen wei chu alem chhota ani te chuan chu tianga bial pa du thu sa mangmaya ain lan tir chhota ka chuan wen wei te ang me chiril rutluang nula tlangwal in ngai zon na lama ton hriat nei bok si lo tan chuan azuna wai lo thei ani talawa reilo te a wen wei po chuan ji hawo chu adu in angai ta em maya ma se atana mi hlaom anun ti chhevek tu tur le ama mangai wang ni lo asum le pai te po a thlona e saktum ro ran tu chu mangai le du takin alo pom tamai ani sia sumi paten omzet drilu dik tak chu hriani se chuan atlan chia san wang tur he ni a ma se wen wei chuan chu tiang chu a hmu thiam phamul si lo chu tiang chuan ji hawo nian chuan anin kop chhota a ma se inzom na reng hi mangai na dik ne na bulchan ani lo chuan re adei tak tak thei thin lo chu tiang chia chu anni pahni chunga po hian thleng ve in hun a han kal deuh nuwa chuan anin kara khi om chho tan ve mai ta renga wen wei ril rut ne tuma lem chan ang mi zia kha ji hawo chuan aporeng theilo atia wen wei ril ru ber ani sak tak nuwa khan
ani na dik tak ami zia chu a thup seng lo ani berang chu neu ani chhotan ta ani meichhia ti hian chhungri la engi mo thil thalo lo thleng tur emo thil dik lo om hi hriat na ngai than lo na riau hi kan nei thina chung ang chu ani ma na wenwei po chuan aril runom lo na riau na chu angai to na mai ni in a hretalawa atopa chuan chu angai thatlo na chu adik ti chu a hretatlat mai ji hawo chuan nopui fanau alo nei ro reng ani ti chu a hre chuak zuita ani chu thu ze chuan wenwei chu atina in ani ang pe chin vong le nun uluk chung kwa le wan tlang pu ina sel na an hriat ngai lo ni thei khopa nun mang thin tan chuan chutianga dot manga inbum na chu tornat lo chi ani lo a khowel chu a ke dar vek ni mai hian a hria a rilruna takin a tap zoi mai ni meiche tam tak chu ni se hei wang rengot po hian ji hawa chu an kalsan wang ome ji hawa po chuan a chanchin dik tak nopui fanau anei to tho chu wenwei chuan a hre chuak ta ani ti a hriat vele arangin anin lama chuan akal ngal tawata chuta chuan anupui ne na certificate tile lekha poimo dang ho chu hai chuakin anupui hlui chu anin thenna ti fel turin anor luita a tin afa ti pahni po chu ader po in chu pui tumlo anupui hlui enkol tura da me in engma chu boi ema po chu atum lawa anuna tang chuan anwain chwa fai tir vek chu atum top mai ani te chuan anin thena te ati fel nuwa document nen chuan wenwei bula vakal lein ama chingchimi chuan a chapta a ama amangai awanga engkim akal san thotile anupui ni azep chan po chu ama chu amangai ema wangin chan a hlawa chu wanga zep ani thote anupui hlui nen chuan anin then to thotile kota anla ti fel lo mai thote asoya ma se tu na chuan engkim anin kar ro chu ato vek to zia te chu soin document chu a enter ta a mi tui tla zoi chuan ngai dam chu dil bokin chuti taka in ngai tlom le in chira ji hawan a han ti kwal bel ta ka chuan wenwei te ang me chiril rotwang le khongai na nga tan chuan ran ring thei ni heklo le ama amangai awanga engkim kalsan to mi pa ang che mu in angai dam chiang ta hle ani nima sila chu mi patin om chuan athil tia chuan in chirna tak anei e lawa a thlona engma thoklawa chom thei tu achunga ai thei tur nula ani awang chawa thla phal lo le chan phal lo zok ani zia chu a hre thiam phamul si lo mangai le du takin chu mi hring chu apum le ta chu ni a tin wenwei chuan ji hawa chu angai dam ani satlia mai lawa ama awanga engkim kalsan tu ama mangai ngoi tu ang chuan angai tlat mai si chu tak chu rem chang alo la in ji hawa chuan ama ai na sa chuan alaka thu ani ta sau mai ani le chuan hun a han kal dewa ji hawa chuan engma thone hek lo le wenwei sumlak lo chu asum mo chun ani mewa wang chuan engkim chu athu noya da atum ta a wenwei tho chwa song chu akuta chuan lut wikin chengtlem te po a hriat puina lo chuan wenwei chuan ama thuin amang chuak ngai lawa sumlut le chuak chu a control vek ti na ni chu anua police ten an chung ko sum manna anjir chen nuwa chuan kumrei lo te chung khan wenwei in rim taka a tho chwa sa dollar sing riat lai mai chu ji ho chuan alo khoral ho thina ni ti an chia chwa ba ka wenwei ero chuan thakhata dollar zani somriat po amang tlingai lo thung ti chu an chi chwa ka wenwei chu nola dang ti ang bokin thomnonal te eitur tuinai thale tlereu te po du ve thin tak khani a ma se kum engemaw te chung chu restaurant changkang ve deuh hleka thil eya cholte chu soilo thomnonal thapa ngai ve deuh hlek tak ngial po chu alei thengai to lo t-shirt dollar som pakhat man lek a OMM po chu lengam lovin an sel hun ngakin online lama chuan alei du li sa chuan alo da rana chuti khop chuan sumle pai lama po har sa chawani ti an che theya nima sela khwai ang mai in jing chhun zan zomin rim takin wenwei chu teima takin na athok tawa in reng anun chu amanga chuti lain ji ho ero engma thoklawin abial no tho chwa saring chuan in ren mi alawin alo khosa ham thungsi ma se wenwei chuan abial pa nun dan le ami zidik tak chu achungti bula chuan aze plat thung a chezonga achungten an hria chu a hlau ema sumle pa ya har san an to po chu voi khatma asoi chok ngai lo amai ro chu hei takhi ji ho chuan a muthiam tlat maya
a chungte bula chuan wenwei chuan a soi chengam lo ti chu hrerukarin lom ta ka ruangin chu rem changa la in a hma ai ma chuan wenwei chu a control na sa in ama chu lal ang mai in aum pha zuya sumle pa ya chau ni lovin tongkam le kut tho hial mangin wenwei chu a thununin ati shom chauta ani amai ro chu amala engma ani lo sia ai cha chiangin abial no chu atan chuan asang ma ma in a phulo ti chu ai chewe kurmaya chu thil chuan a thalo zonga ngong ron nei le in abial no chu chan a hlau luata thunun chu atum na sa zol ta sawa a phone te chu adu hun huna a check sakareng ba ka social media lama wenwei thalak ron like tu zinga mipa anom hlek pu in a thinrim pui zela chu chau alani lo nathila a tho pui ti ne na anin biak pu in chu a tho pui chu mipa ani chuan alo thinrim ve ringu zel buka achang phei chuan a thian ti ne na an chuak ho hun tor thlapa in a thlen man lo chuan abial pa thinrim chu a ma chon nge nge anga ya kut atwar le nge nge thin kut a thlak chen chu na satol tulin atira chuan a bek mai thina hun akal deuh hnuwa chuan ngonga rele thir pipe imo chair imo a wakte na satak taka sui sakte chu a ching chhauta zel mai ani chutiang reng reng chuan haute te po in hawin wenwei chuan kut atwar ni tin hi ani deuh top maya nima sila hi ti khopa anun a ha thlak chhauto chung po hian wenwei ero chuan a chung da chu engma a hrir ngai holo an fanu le an u nau nu an chuan ve emem anin nga ngam na angkha na la in lan ti renga a chung de laka chuan a har sana to te chu a zep la thin ani chutiang chuan tu bulama aril ru hana le a torna te chu a soi chhuak ngai lova ma se aderia chuan tu ma shat ve lo turin a siak thunga chu aderia chuan ti hian lo in siak kataksa karil ru le katharau song song hi a chawin ana ani lau thong zek zeka ni tin hun man rap thlak sia hi a sheomin a chang chuan tor har ka ti tak mi ve thin ka ngonga chimtia min tin chunga min vo be changte na sataka kodmin thlak changte a top theidon talo emo ti tur khopa min sui sak changte hian karil ro hi abe dong ve thin nima sila hetia kodmin thlak zo apyang hian ji hawo chuan thingthi in ama in formi win tap chungin ngai dam min dia le zia boxi athil tia a in chhir zia le a in sum theilo pui ati zia hi ti takme win min shile bok thina kanun hi a ha thlakin tho hi ai pek ngoi ngoi mai ni ti in alo in zia ka chutiang reng reng chuan an pani in kar chu omin in ho kut in thak an nowa ngai dam in di le ti vel reng reng chuan a kwala rei vak lo chu mi pa ngai anga han om dun chhoren ronin chu ero chuan rei a dei thin lo mai po ani hun akal le deuh hnuwa phe chuan ji ho chuan wenwei chu a thian de laka tang chuan ala sang tak mak maya pon lam mi ne na in tlo po thelo ang ber to chuan a control tlat mai si chuta akom le abia kom chhun chu abial pa ji ho chia chu ani ta top mai adu ang taka wenwei a control le zol theinan le ama chu thengam mi lo tura a siam theinan ten om takin ji ho chuan ma ala le ta a chuta chuan wenwei engine lo lai le a hriat lo lai chuan an pahnia no panun an hmang don lai chu thla la ro in a recorda chu wenwei vo nan chuan hmang fo thinin ama chu then emo atumani vai chuan chu video le thalak vel te chu anna thona mun le social media a poster tor tho chu a shil fo thina chuti lai me kin wenwei ti ang me chanun tlong le zakzum box si tan chuan chu tluka thil hriat nom lo chu aum kher om lave thingtlang nula an khwati anga phei chuan chutiang zong khera ming chhia chu dam reng chunga thi ang bel ni na hi ani deuh top mai chu mai alani lo ji hawo chuan thingtlang lama wenwei chung de chu an chanchin chip chiarin alo hre ve veka ama chu a then emo akal san emo ani vai chuan a chung de chu a tha sak vek tur tho in a vo bet mi mai bok ani chuti lai mek chuan wenwei po chuan anun dan she om lu tok chu kalsana non bul tan thatli han tumril ru ve ut thin bok ma se lo thona bok chuan ron man le in aril ru a thlak le nge nge thina voi tam tak chu tiang chuan aril ru a siama engkim huama ani ni mai turin a in bua saya ma se a hun alo thlen tak taka chuan a zamin a hlau emema a topa phe chuan a thul le zel tho thin ani i chuan march ni somni parukum sang ni somni polizing lama chuan wenwei pa chuan a ma zan zan la ya
afanu wenwein o tham le chaklo mel tak chunga aron kolawangin afanu chenalam chu apan ngal wangwanga ani na taka chuan hemi tum hi chuan a hlauna te da tha in awai khatnan wenwe chuan apa chu a kol ve ta nge alo ni a hetia afanu in awa thlena a mel han mo chuan apa chu a thinari min aril ro anange mai a ngonga chuan a bialpa in a re na nu ma chu alo la tu kwal ruya are klum lo chawni ti chu an she theita a tin wenwei pali anaw mi pa chuan katia wenwei in lam an padlai khan thil thalo engemaw thlengpal thut thei ti thula a police te an kol boka nima sela police te an lo thlen be nu chuan an be se lo le rin lo dan de yen ngai dan chu an ron siam tatlat mai wenwei te boina chu nunna ta na hlom tham lo chung ko in sia thiam lo na le boina sathe anga chuan an ngai ta dei maya chuti lai mekin ji hawla chuan no po in haule in ti thiam lo satlia an ni thoti le thil thlengpal ani tho thiam takin alo sei ve reng boka chutiang chuan police te po chuan thil serious lo tok nilem lawa chuan nga yin chung ko boina ti in an record zui taringot maya chutiang ani ta ka wang chuan wenwei chu atuka an case chu nok le turin ji ho chuan ama in police station a chuan a kaltir zui mia mai bok ani ye chuan kha chen ngoi rengin alo twara atopa hoi sena song som khomin puina adil khani a ma se police te puin an veng him theile chang si lo he wang tak hian wenwei chu abe dong emema chan puina dil chu omzia a hian a she to lo atan chuan khoi mun ma chu a him to lo ni hian a she hiala do thlan tu reng nei hian ein she thei to lo hetia an boy hata tanga thlatni nu meinu ruka chuan boina dang an nei le tatlat mai hemi tum hi wenwei nu le pa ti pu in thil cheber a thlen tak tak ma a an fanu chu lak shan ngei an tum na nun ber anita a seilo kom shan lem lavin wenwei ina chuan an nu pa a vakalin an fanuril ro chu ne nge en batuma ji hawo chu then tir nge chu tumin patrol phot chuan ti luina nen po kan chemai torani he mishing hi a then nge ngai ti in an ril ro chu an sem fil sa thlapa ma se in chung an walo chuan an thil mu chuan an thin atirim zol ngei mai an fanu wenwei chu hlaule thlabar mel em hian il khata chuan lo omin abial pa ji hawola chu ama in le lo zok ang mai chuan a lo la om be kor boka wenwei in chu a chho san dei to ni khan an tha sia ma se tu na alo om dana chuan la chho san lo shim le chu in chu ama ta ni zok om ang mai chuan alo chetla le to a chu mai ni lovin wenwei chu aduang poa thil ei thangam lovin a chi thian alo chidak maya ji hawo mit mei te chu avengin amel zek reng mai ma se chutiang song a hmu nuwa chuan wenwei pa thin chuan a tor ta thlot lo coffee table chu the thal chhuain hiti khopana sa hian a soi sa chia chuti chung chuan ina chen pui cheu themo en ta che engwanga hetiang misheng hi koptlat nge ini ati ta piap maya ma se ji hawo po chuan wenwei nu le pa ti bula a in thopna a thil ti sola wanga in cher ni om taka a in lan tir thina chu thop zau talavin chutia an fanu in le lo chwa san tura an han ti ta ka chuan ami zia dik tak chu aron langta a chuta zakmia lo hian wenwei bula chuan nang emo ke emo kan thi ni lo chuan kanin kar hi atop mai lawang ti in alawo khur ngam zoka hemi tum hian anin nial na sa in an tong hnem emema wenwei pa po a thinrim lu tok to chuan tongkam in sum atum boy pe to bik lo kathi ani ngot lo chuan engtika ma inin kop hi karem ti ngai lawang kadam chung chuan inin nei ngai lawang ati khum ve tak mi amaya ma se chu ta po chuan si hawo chuan zakmia lo hian ani chuan thila ani mai lom nangber i thi chuan engki ma fel vek mayang har sana om to don lo ti na ni mai lom ti in alo chang let le mi mai ani de chuan anin nial boina chuan a vor top chu ron thlengin a khoilam ve tan po engtika ma in ngei le the mai ani lo tur sia chu an ra chiang ta hleya hemi tuma anin hauna tang hian ji ho po chuan chiang takin wenwei chung de chuan engtika ma an pom ngai don lo ti chu a muthiam ta a chuti rolin a that chein engma a thok pe bok si lo nen asum nar thoklawa ama chom der thei tu tur be chu chan thei din huna ading ti chu in sia in wenwei chung te awan chuan aduang angin wenwei chu a control tak thei don lo ni ti chu in sia a nok ati hlomin a hotak zet hlom ani ber chutiang bo chuan wenwei po chuan
zi hawa mi zia dik tak chu hemi tum hian a tha chiang ta viawin a in chia a ama i ral tu ha taka a tho chwa sa lo e zo vek zel tu ani satlia mai ni lawa eng tiklai po a thinrim na po ke thu theireng mi hla om tak ni in a hretwa fing taka akal san wat lo chuan ama chau ni lo a chung de thleng chuan an tor pha vek the ni ti chu a hre chiang ta hleya ma se zi hawa mi zia chu a hriat awang chuan moi taka chetlak ero chu atum ho lo ye chuan zi hawa tho chu zom le in anat na te chu ngoi ringin atora chhawle tamot ngot phota ma se achung rila ero chuan chu mihring chu kumkhwa kalsan to turin arukin ain wa sai so so thung azamin a hlau thong ro ve em ema ma se helo chu amale achung te him nan chuan kongdang omin a hra si lawa a then nge chu angai buk si ani ye chuan me ni som ni tu ka chuan ati thin dan pa nga in a in buka a poisa te saving a chuan transfer in hei khok pali asuk ba ka atu katan alan store chu asiam lok dem boka nima sila wen weina a hriat holo chu a chena building hnuai garage thim zinga chuan kan mi swal pa zi hawa chuan ngai to na thalo tak puchungin alo ngak ro reng ti chu ni omi zi hawa chuan a thian te motor ho sakin chu ta chuan chemte lelam a hriam ton in chi som parok zeta seile puan num chu alo da lok sa dia ma chu a thil ti tum hlotlin ngei tum chuan chulai gara sa chuan dar karya che chu alo om to a ma se chu ti chen a om chung chuan eng ang ngai to na nge a mananga eng ang ro manange asiam me kang ti tu mala chuan an shedir silo ye chuan zandar sari apel shet nuwa anna thona tanga chawzeta inlam ron pan mek wenwei chuan gara zon chu aron thlengta a chuta zi hawa chuan lo ti ding hmal chatin chutia a han mu phu chu wenwei po chu a thong ve hleya zi hawa chuan vo bet ngalin a hlo em awang hian a hnial ngam lo nge chutia garage mi ve wak mo thena laya in hnial boy chu za thla ka ti wang sok nge hria chu ani lo wenwei chu kara chuan a chang lut ve maya zi hawa chuan kar chu khal chok ngalin khochak lam hoi chuan an tlan tanal nala an tlan zela khopui lun lai chu an tlan pel hlatol tola atopa phe chuan bakeu district a kongpui peng thwam man ngai to lo bula chuan dingin chulai mun chu a falin a re tlok ba ka a thim chhe bok nen tuma vewa kar emo machine emo motor po anom nai pai to lawa nima sila ton tum chu arel ro asem fel to bok nen thlatluan deu thowa ngoi renga alo tor le changchang na chu ron pok chok ve in wenwei chuan hemi tum hi chuan arel ro chu ati hoi sen lui ve tatlata chuta in chen adu tho chu chiang takin asoi ve ta mia mai ma se athu top siam chuan atan thilpui a thlenta thei top choin anuna hum tumin be ve ma se chumi swala chuan dama chhuatia chu atum miau si lo annuwa forensic test result atanga alanda na chuan hemi tum hian wenwei chuan chemte hriam tak chu a kot longin in dan tumin alo wan bit ve changchanga a kot pha tang chuan thi sen a chhuak na sa in kar chunga te chuan a bonoi maya ma se chu chemte hriam tak chu ani mi chichak lo tak kot long ringo chuan adang hni si lo annuwa phe chuan chu chemte hriam tak chu a ngonga chuan atlum ta thoi mai ani hemi hnuwa hian zi hawa chuan damdo in lam panpui emo emergency service 120 emo call ta lo chuan passenger sita puanlum alo da sa diam chu la in wenwei nuna chan mek atak salum na hlo tan mek chu tuamin passenger sita chuan amotira chumi zowa kar chu tinung le in sian ko thlera chuan panlam bik po nei lem lawa tlan kwal vel mai main darkar khat chuang chu chutiang chuan atlan kwala heti chung hian enge angai to ber po chu a hriat lawa thil chiang tak ero chu wenwei nun na chu chan tumin a be chhun som ei lo ti ero chu a chiang hle de chuan a thian tile a chung de chu a kolta a ma se a thu soi chu omzia omlo tong boy no in a thu soi engma han hriat thiama han hlin faktor ero chu omlawa abula ommek abial nu wenwei chu a thi chiang nge ti a fia hnuwa che chuan ado soidan torbel chu angai to ta ani in ngai zong in hnial thinrim so sang in sum zawlawa che thut angte an pahnia thutiam dun in ti hlum dun an tum angte chutiang chuan adot pho chopa chuan khoinge thaberang ti te angai to kwalta a atopa chuan thaber tur a heta nia in sha in police station lampanin ain khalle ta ani e chuan chumi zan tlai to taka chuan
wenwei chung da chuan police ne na tanga phone call lo dongin an fano the tho chu an tha zui ve ta a ma se wenwei pa chuan a fano the tho a han sha chuan makti na po ani shan lo engti ka emo ala thleng nge yang ti lau thong ema an ngei to thin chu alo thleng da nge ni in a sha a aril ro chu anawong wong mai ani te chuan November ni thum kum sang ni som ni panga van doina a thlena tanga kum khatle a chan be do na chuan an case chu sian intermediate people kota trial chan anita a defendant thotna chuan ji hawa chu tho in asam anor kol veka a mela chuan in chherna emo in thiam lo na emo po chu motor om e lo tumreng wanga tol that ani thena om song song chu nial fi thla thakin chuan lam om the ang song song de chu asiam an deuh ber maya chemte a pai chan po chu avun chia zia fainan a man thina wanga pai mai ani thoti le wanlum aken chan po kha kar chung chu awo awanga in tuam lum nana keng mai ani thote ani nial thin rim in sum zo lovin tumlo dewa chetamai ani tho chuan atang thlat maya engma in bo seilok na ka nei lo kanin nial thin rim khan kain thunun theina ka hlo pal mai chaw ani ti na soya chu mai ni lovin wenwei chung de sia ta nge mai chuan wenwei chu a hmangai zele atel lo chuan dampo a thlak hlel bik lo sia te thi ve dei mai te adu thote asoya ma se ama no na la tur em chuan a hwai se na in atlin si lo ni in ala soi zui boka chu a tho soi vel chuan wenwei chung de thin chu a terim zwalin chutiang emema do hele zak thelo chu mak anti so khela prosecutor chu ronding vele ngalin tu in nge in ji som paruk se ta sei chemte won chia zia finance chuan mangai tunge ni pui kholum wanglai taka in tuam lum nana wanlum pai ngai le tunge ti palthil thuwa mi vita ami vi nu na chan him tuma emergency service call emo damdo in emo panpui lawa darkar khatchuang kholai in khalkwal vel mai ngai aron ti dap dap maya ngon taka an thu soide ngai thlak ani nuwa chuan in nial na awanga thinrim so sang thu thil ti ni lovin tumsa ren ron hun engma chen in bo se sa thlap nuwa tol thana ani sok zia chu achiang to veu mai ani eiba ka hian mi puite thin terim zol tu pakhata oma chu ji hawo chung de che dan hi ni in khatia tol thana sia chho ani nu loka khan wenwei chung de laka ngai dam dil chu soilo online lama chuan an la ron ti riam zui zok zama a abikin wenwei no chapa chu ron noi so pa in au naw nu anglo takin an u naw pa ji ho chuan ata na huna chuan ei tur ane tui in tur aneya atan puite la in an dwa thlom bok si jing tin ni chuak a mu thei bok te an la ron ti khum ham ngama chu chuan wenwei chung de chu ati thin rimin an ril ru ana ema traila chuan wenwei pa chuan zang na dom na om thei zong zong chu nolin cheng khat po chu an la do lawa chuta an thil du ber chu tol thatu chuan shemna na thei ang ber mu se tilum ve nga se ti chu an do ber ani ti thu tap zoi zoi in aron se chuak ta a khongai hlo du awanga tap ni ravin pa in fa amanga em a chana wanga ril ru na lu tok tap ani ti chu in mai pu in a hriat ngoi mai ani the chuan trai lai hian wenwei de ri kha phor chwa ani boka ko ta chuan chher chwani in chuta a thu zia zong zong te a chuan a torna na satak chu aron nem ngetle ta a ji hawo a chuan lam siam ve te chu aron phet thlunon on ani bere thumal pakhat po mai omlavin chher chwa ani a nola fel le rilu tha le khathiam le mani na tui em tu poima soi ngai lau khan tu ma shet pui lawa alo torna satsia te misole ten om chu atong fopala chu chuan awan doi zia chu atilang chiang em mai si aderia thu in ziak te sia ta han ni nuwa phe chuan an lai nat na azol lau theilo he khe si tu na alakal me ka thu top siam alani lawa ma se Chinese criminal law atanga thil sol ti le an shem na te ngai to chuan tumreng wanga tol that ani awang hian dam chung long in tan chu a shem na don tur ani nge mela tin he tol thana thlenga hian society angle thunei tu te po telin in chung khura kot in thlakna domestic violence kan ti angchi kan ngai serious laulu tukle kan ngai pui mo laulu tuk hi apui thin hle ti asiata he tianga hian no puite emo pasalte anni emo chen puite laka ko thlak tor thim te hi ngai vena thunei tu ten ma anlak zong zong thenan chan pui wat tum chinila
hei hian mi tam tak non na po a hum him thei nge yang ti chuan December ni som panga kumsang ni som ni panga ni kum mai khan wenwei pa chuan a fanu phone riluna tawanga khoipo an khoi ngam lo chu a han hong chena chuta chuan thalak tam tak ji hawo ko thlak a tor na hliam lang chu alo om nuala awai chuan som ni panga lai ni in a taksa chu khoilo na lai po alo nei lo emo ti mai turin amit dukte a om te a ban te a kut chang te a hnung sang te a ke te le mun dang danga chuan hliam a tor na hnu ma thalak alo da tha chu an hu chuak ta a ril runa lutuk chuan a en tlok tlok hlom mai ani a fanu kha nurse ni in mi nu na chan reng reng in ni tin a hun hmanga chuti lain ama berla chuan ti du da na sa takha ngoi rengin alo twar ni tin si uluk taka a en chwa bek nuwa chuan evidence atan ti in prosecutor te hna chuan an thelu tel bele ta a tlai deuh to ma se tangkaina ala nei thawang chu wenwei torna te ti lana chiang tak pakhat ani si ani ole khati song kha ton tuma kan khis ngai thla khole the chu alo ni le ta a he khisa in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chho don ya